Yarim chuan Suji somna an hnawr rual chuan an pahnih in message an dong ngala. An group chat ah chuan Sunny chuan Suji in henga thil ti te hi a top lo ani chuan ama a in ti na tur thu a lo soya. Lau thong tak chungin an classroom lampan chuan midang ho po chu lo kal ngalin Sunny chu rondan an tuma. Ma se an thlen meu chuan Sunny chuan aban rek chu lo zai manin thisen chu chuata alo far cheu to ani. Harim chuan chem chu Sunny kuta tang chuan alak saka Suji alo thlen meu chuan an lo en thapa. Harim chuan hetiang thil ti du tur hian Sunny chunga engbuai na nge anei ti in alo zot fata. Suji chuan Harim thanga ok ti a shengala. A classmate zong te chuan ring tak takin an khum te chiam mai. Chuti lai mek chuan Miss Mun chuan Suji pa lieutenant yon hne na chuan class 5 a indiriam na thleng chin te chu lo shil mekin a fanu po atwar tu te zinga mi ani arin thu te a soibok. Miss Mun chuan mit nge yam hu ve tura adu awangin nu le pa ho chu an fa te classroom lama chuan a shwai pheya. Nu le pa ten an classroom an lu chia chuan zirlai zong te chuan Suji chu thil thlen chana chuan an lo pu ta luai mai le. Ma se Harim bok chu ron tong chuak le in Suji lama tang ni om takin Suji chu mi thar ani awangin tle mala in herem angai thu te aron soya. Harim nu school director chuan no pang chuan ti dan phung shan theu an nei ve awangin nu le pa ho chu heng thila boy lo tur le in thiar film turin a shil bok ani. Pona nu le pa ho an din thap lai chuan Suji chu a classmate te ma a chuan dingin rank C ina rank D ti du da na a thlena wanga a tor tur te an soi hun chu a ngak taran mai le. Din chuan Suji rahman na zong chu phorsak atuma. Suji chuan Sunny chu enge achunga alo ti to azo chuan Sunny chuan a soi tur. Sunny chuan soi tur a shetamia alo mai. Harim chu lo enroll fatin Suji din hun tur chu vote thlan mai ni se atia. Pon lama nu le pa ding po chuan vote mai chu tha an ti thu an lo soi ve bok. Miss Yan ero chuan chu adu lo hle a. Mimal in beina anga in ti top du hle ma se Miss Joy chu abeng bula thu lo soin a enroll rei chuan Suji ta na poi tur thu a shila. Mi somni pakhat chuan atu ka vote thak ve lo turin Suji chu an ti a. Suji chuan phatsan ani ti a she chiang ta hle mai. A group te haunen chuan in chung zola pok chuan an chhaule a. He jun chuan lo texin Suji a vote to lo tur thu le avo ani chuan thil thleng an hmu to anga ati ve tur thu te a soibok. Suji chuan Jayunin midang do pai chuan thiana siam an thazok ti a soikha alo thazok don ti chu Jayang an lama ala tran ve awang chuan a she thiam ta a. A thil tum te chu Harimin a she thei chu Suji chuan mak ati hle a. Class an lo lu le chuan Harim chuan pyramid game chung chang shil fia na chu lo nein nu le pa te chu tel ve turin a sombok. Anu chuan lo dang ma se api chu lo lutin Harim hne na chuan game chu chunzom turin aron ti ani. Mi zong in vote an thak lai chuan Suji pa chia chuan a thak ve lova. A result a chuan Suji chuan vote engzan ma mulovin rank F a om le a. Harim chuan Suji pa hne na chuan a fanu in rank F a mu chu enge angai dan ti in azota. Suji pa chuan school kalphung chu shing nun kal dan le thu nei na kan nei dan kong nen a in an thu a soya. Apa chan dan a chuan Suji chu alom lo hle mai. Rank F a om te pal tlang she om zia chu an nu na hial an lak du thu te a soi langa. He pyramid game te nom takhi ati tom nge tur thu a soibok. Atum ru na awang chuan Harimi pi chu alom ni nge turani Suji pa chu avachi bai nge a. Mi zong an ho nu chuan Suji chuan board chunga camera lo om reng chu a mu chhuaka seun da nge ni a ring bok. Azana chuan Harim chu tu emo bia in atu ka chuan
jaun hi rank F a ada tur tho ashila atuka chuan yarim chu harin bula chuan kalin nimin lama an gema nu le pa te atel chu an dan bo chhiana ani thu aron soya amani khan suji le yarim chu lo in bia in suji chuan yarim chu unjong nen an inkar a soi chwa ngai lo tur thu alo soya wang chuan yarim chuan suji chu pui alo in huam hi alo ni a harim chuan yarim ngei dan chu an pompuyem ti azo chuan athu nei na sherangin daun le hui te chu an zot kwal vela tuma nan hnial ngam don lo ti a hriat awangin yarim chuan vot thlak non chu atilui ta a mi som pathum lai mei chuan harim po chu vot lovin an vot theina chu chu sak ania suji chuan harim chu vot masaber turin adu hi aloni suji chuan jaun hena chuan tuntum chu yarim vot jok tura ti in rank fa omle a camera thuru ka tang chuan thil hai chwa tum thu asoya pe an nei lai chuan harim chu an class a chuan ama chawa omin camera chu amua nakina chuan yarim chanu chuan yarimi chanu chuan online pakhata athil mu chu midang mu kwalin chuta chuan article pakhata yarimi pa in a fanular theina na poisa mi a tham chung chang hi alaunia unjong chuan atitu chu hria chwa ngei tumin athin rim hle a chu article lo ziak tu chu uria ni ringin ani chuan yarim chu alo a chil thin hle alaunia class a chuan zirlai pakhat chuan yarim chu deu so deu taka ati awang chuan unjong chu ti thin rimin chunu chu abeng tamaya chunu chuan alo beile tawangin unjong chuan a khoi ta chiam mai jaun chuan la lo dang thei shama chuti lai chuan harim chuan online a thalak chu enin chunglama tanga thalak ani ngei thu asoya chu thu an shat vele chuan unjong chuan an class chu en kwalin camera chu amuta a suji chuan harimi ruwa manna vek ani ti asya a chu thalak larta chu tudang nilovin sani lak nge ania ani hian Instagram lama yarim du lawa soi chatu te group alo siam hial bok unjong chu thin rim hle in tu in nge camera chu da tir ti ashadua yarim ero suji ruwa manna mai baka an classmate te thi khophia la kut alo thlaka wang chuan unjong chunga chuan a thin rim hle thung ani